chỉ bay ule với chú LiQWYD jam kan ron Siam đó na LiQWYD hi thì hian kan khe veka thì hianin hetiang adum te hi kan pai fai vek do na ni thì hian kan lo pai fai a chuan alai mu hi aru lai hi kan pai don bawk ani thì hian hi kan lo ti fai vek to LiQWYD hi sin te teng kan chan don ani kha chu grinder a po khanin a her ngal theya kha chu mani du dan ni se thì hianin a bak hi ka lo chan vek don ani thì hian kan LiQWYD po kan lo chan zo to a thì hian kan LiQWYD hi kan lo chum to don ani kan LiQWYD Siam tur hi amin tha ni chuanin tuite kha tel ne mangai lawa hel deuh hlek kha chuan tui kha tel tam deuh kha angaya tuna ka Siam tur hi min ve ang renga heta hi chuanin emil somriat kha ka zulei ve ni tui LiQWYD hi a khe sa hi ke ji chan ve ka manga heta hianin chini hi azat ve pawakhat ka zutel don ani kha chu chini kha chu mani du dan khanin a siam rem theya a du thlum deuh chuanin tel hnem deuh mai tur ania chuan a LiQWYD thlum dan a zir te pawh khanin kan ti tamin kan ti tlem theya kha chu thì hianin kan chuang le char don ani LiQWYD hi thì hian kan chuang nem vek don ani hi vil ring po kha angai chuang lawa te khanin khat to ka wa chaw ve le zo thin tur ania Siam te Awlsam em a LiQWYD po he lo min ve to khop me heta hianin chi hi so ni lek te hi ka zuk tel don ani kan LiQWYD po lo min ve to khop ti hian kan zuk so don ani kan zuk ti ke don ani ti hian hi kan jam po kha ka zuk rot koi vek ta khwanin du dan te hin ang lowa atak se tur han om deuh te then chuanin kan du a ti hianin tlem atak se tur kha om don ani chuan heta hianin nimbutui hi thir fiam te khat ka zuk tel ani rong te po hi lo moi to atui mel to le to ka chini kha chu soi to angin LiQWYD kha thlum bak lo ani chuanin chini te po kha angai hnem dona a LiQWYD a zir kha ni ve lu to ka mi hi kan da sang nge thì hian hi kan LiQWYD chu lo du tok to don ani ala khal lo angin alanga ma se hi kan han da yanga khal to a khal mei don ani lo sok chok ron ta hian
Hei ne Lakhuihthei jam kan Siam kha adai hona te hianin uma kan thunanga freezer kan da hi chuanin kharuk tal hi chu a tha ni chuanin kan freezer kan da lo kha chuan thakhat thleng te hi chuan ei theia chini hi avong thato ni mei ba ka ni butui kha avong thato ni tel boka chu bangin tianga han Siam hi chuanin a chemei mei lo ani faya airtight bom a hianin da ilangin a tharei em ani thain ti zong te ni chuan in lo siam ve do na nia ke channel min lo thler saka wangin kalome